Le DMPC Crusade 2023 a rawn tel zawng te tun hunah hian kan hun hmasa berah hian kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka lo buk a che u. He Crusade hun chhung a rei lem lo a, hun tawi te a ni a. Chuvang chuan Pathian thu eng ang nge kan puan chhuah ang tih pawh hriat thiam a har lek lek zawk a. Amaherawh chu Pathianin a tul ang zelin min rem fel sak turah kan beisei a. Vawiin tun hunah hian Pathian ram tana crusade tih chungchang kan thupuiah kan hmang ang a. Tichuan han sawi lawk ila a sual lovin kan hria a, zanin lamah hian Pathian hmangaihna chungchang he thupuiah kan hmang ang a, Pathian hmangaihna leh chhandamna tih pawhin a sawi thei ang chu. Tichuan naktuk lamah, naktuk chawhnuah hian chhandam tawh, Pathian hmangaihna chang tawh ringtu tena kan mawhphurhna leh kan tih ve tur chu lam chu kan hawi ang a. Tichuan naktuk zan lam kha chu kan hriat tak ang khan fakna inkhawm a ni a, praise and worship type in, Kalpui kan tum ang a, thu chi hrang hrang kan sawi ang a, kan zai bawk ang a, chutiang zawng chuan naktuk zan lam kha chu hun hman kan tum dawn a ni. Pathian thu thianghlim lo ngaithla ila, Chanchin Tha Mathaia ziak bungruk changkua leh changsawm kan crusade thupui inngahna hei hi lo ngaithla ila. Mathaia bungruk changkua leh changsawm. Chumi zawhah chuan thuthlung hlui lamah te kan chhiar leh dawn nia, Pathian thu i lo ngaithla ang u. Chutichuan nangni chu hetiang hian tawngtai rawh u, Kan Pa, vana mi, i hming zahawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng vana an tih angin leia min ti rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng vana an tih angin leia min ti rawh se. Thuthlung hlui lamah hian Zawlnei Jeremia lehkhabu bung 48 chang 30 ngaithla ila. Jeremia bung 48 chang 30. Jeremia bung 48 chang 10. Thlahdah taka Lalpa hna thawktu chu anchhe tawngin awm sela. Thisen chhuah tura a khan daih hmang duh lotu chu an chhe dawngin awm rawh se. Tin, roreltute lehkhabu-ah hian hmun khatah chhiar leh ila, roreltute bung 11 changa thu chauh hi lo chhiar mai la tha nge. Chang nga leh chang ruk a ni e. Roreltu bung 11 chang nga leh chang ruk. Tin, heti hi a ni a, Amona thlahte chuan Israel hote chu an han do chuan, Gilead ho upate chu Top rama mi Zeptha hruai turin an kal chhuak ta a. Zeptha hnenah chuan, Amona thlahte kan beih theihna turin kan hotu berah lo awm ta che, an ti a. Amona thlahte kan beih theihna turin kan hotu berah lo awm ta che. Pathian na thu kan chhiar te kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, i kohhran ho te rorelna te remruatna te nangin min hriatpui thin a, mihring remruatna chu sa remruatna ang lek ni mah sela, nangin mal min sawm duh thin avangin kan lawmai hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Hun engemaw chen atanga lo rel tawh DMPC Crusade 2023 chu Lalpa tunah a bul tan theiin i hruaina duhawm tak min dawn tir a, min chan tir a, kan lawm em em a, i hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Lalpa, he Crusade hi nangin mal rawn sawm la, he hunah hian i ram lo thleng thar leh sela, i ram lo zau zel sela, Diabola ram thiahin lo awm sela, chhut chhiatin lo awm sela, tichuan i ropuina tarlanin lo awm ngei se kan duh a. Chutiang tur chuan he kan crusade hi nangin mal min sawm sak ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Kan hriat angin hei helaiah Delhi-ah kumin atangin kan an awm ve tan chauh a ni a. Chutih lai karah crusade te neiin ti hian speaker ah te Kohhran committee in min an puh thlu ve ta mai a ni a. Insit a na duh viau mai a, a tirah khan kan lo tang a, kan tang viau tho a, midangte pawh kan han dap a, midangah ben per kan tum ngar ngar a, mahse kan ben per tumna te a rem lo vek zel a, a tawpah ti hian e ka ko ah a tla ta a ni a, tichuan i he loin chuti nih takah chuan kan te kan han pawm mai a. Amaherawh chu hun a hnai tulh tulh a, a huphurh awm ve tulh tulh mai a. E, sawi angin kum khat em pawh kan la awm lo a, kan mizia leh kan chanchin te kan mamawh zawng te pawh kan la inhre kim tawk lo em em mai a. Amaherawh chu Pathian rinchhan tak meuhin helaiah hian Crusade Speaker ah kan han tang dawn a ni a, nasa takin min tawngtai pui a ni tih kan hria a, Kohhran thupuanah kan Secretary ten an puang taima em em a, tichuan tawngtaina tam tak he Crusade pual hian Pathian hnenah chho a ni tih ka hriat erawh chuan a thlamuan thlak viauin ka hria a, chuvang chuan e Pathianin kan Crusade mal a sawm ngei ang tih pawh beisei ila a tha nge. Le vawiin chawhnuah hian Pathian ram tana Crusade tih hi thupuiah kan hmang dawn a, tichuan kan Pathian thuina Min tumpui leh Pathianin tunah leh chatuana a thil tum hi chu sualna paihthlaka Pathian ram din hi a ni a. Chu chu he kan crusade-ah pawh hian thupuiah kan han nei ve ta a, i ram lo thleng rawh se tih kha thupuiah kan hmang dawn a ni a. Pathian ram kan tih hi Pathian lalberna, Pathian rorelna hmun, Pathianin a chungnung ber a channa hmun tihna a ni mai a. Chu chu kan Bible-ah hian Pathian ram tia sawi a nih bakah Chanchin Tha Mathaia ziakah chuan van ram tia sawi a ni thin a. Hei hi van ram tih leh Pathian ram tih hi Bible-a a lan dan hi thuhmun deuh reng a ni tih hi lo hre hmasa ta ila. Tichuan Pathian ram zia leh Pathian ram lo thlen dan tur tih chungchang kha chu I uar lutukin kan um zui hman lo anga kha kan hriat angin YouTube lamah te kumin chhung ngeia kan sawi tawh hnu kan han dah chhuak a, kan crusade sawi hawnna ni teh se kan ti a, khang te kha lo ngaithla kan awmin a hriat a, chung atang chuan Pathian ram zia leh a lo thlen dan tur kha chu hriatfiah tam tak kan nei tawh ang tih kan ring a. Chutih rual chuan Pathian ram hi kan hriat reng tur chu. A thleng tawh a, a thleng mek zel a, a la thleng dawn bawk a ni tih hi kan hriat reng atan a pawimawh a. Chutah chuan thleng tawh, thleng mek, thleng tur a ni Pathian ram hi. Chumi, chumi zing, chumi then thum zinga then hnih chu Lal Isua vanga lo awm a ni a. Lal Isua awmna apiangah Pathian ram a thleng thin a, amah ngei pawhin a tawngkamah khawvela len laiin vawi tam tak a sawi a. E, Pathian thlarau avanga ramhuaite hnawt chhuak ka nih chuan in zingah Pathian ram a lo thleng tawh tihna a nih chu, te ti a. Tin, chu bakah chuan e, a zirtirte tirh chhuah khan in kalna apiangah Pathian ram a lo thleng ta tiin au ang che u a ti bawk a. Tin, Pathian ram chu in chhungah a awm, nangmahniah a awm, in hnenah a awm te pawh a ti a. Chutiang chuan Lal Isua thlenna chen chenah hian Pathian ram chu a thleng thin a ni. Tin, chu bakah chuan Pathian ram lo thleng tur hi, a famkima lo thleng tur hi keinin lo an hai thlak ngawt thei a ni lo a, lo hai chhuah ngawt thei a ni lo a, Lal Isua lo kal leh hunah famkimin a lo la thleng dawn a ni. Chuvang chuan Pathian ram thleng tawh leh thleng tur hi Isua vang a ni a, thleng mek kan buaipui tur tak erawh hi chu, Nang leh kei vang a ni. Kan mawhphurhna a ni ve ta a ni. Nang leh kei avangin hetah hian Pathian ram hi a lo thleng mek tur a ni. Kan inchhungah Pathian ram lo thleng mek rawh se, lo thleng zel rawh se tia kan duh nih chuan mawhphurhna kan nei. Keimahni hi a thlentirtu tur, a thlentirna hmanrua tur chu kan ni dawn a ni. Chu tak chu tun hunah pawh hian kan sawi uar duh lai chu a ni a. Tichuan, kan tawngtainaah khan vana an tih ang kan lo tih ve mai khan Pathian ram a thleng dawn tih kan hria a. Mimal nunah pawh a ni a, Pathian ram thlen mamawh tak tak kan awm ang tih ka ring a. Chutiang mite chuan vana miten an tih ang leiah kan lo tih ve hian kan hnenah Pathian ram a thleng thei a. Kan nupa karah Pathian ram thlen kan mamawh nih chuan, Kan nupa in vana an tih ang leia kan lo tih ve in Pathian ram a thleng thei. Kan chhungkua ah pawh chutiang zelin a ni. Kan mawhphurhna a ni ve ta a ni. Tin kan kohhran ah pawh a ni. Delhi Kohhrana Pathian ram thlen tir tur hian Bangalore Kohhranin mawh a phur reng reng lo, Kolkata Kohhranin mawh a phur reng reng lo. Mawh phur tu awm chhun chu heta mite hi kan ni ta a ni. Chuvang chuan tun hunah hian kan mawhphurhna theuh kan hlen theihna turin Pathian ram tana crusade tih thupui hi kan han ngaihtuah ho dawn a ni a, then thumah kan thupui hi kan then anga a hmasa berah chuan crusade bul tanna leh crusade awmzia hi han luh chilh lawk ila thain kan hria a. Crusade tih hi ti hian tawngkamah Mizo tawng ang maiin kan hmang regular a, a awmzia chu indona tih ten an sawi thin a, a dik reng a. A tawng bul lam atanga a awmzia ah hi chuan Kraws a chhinchhiah, Kraws chhinchhiahna hmanga beih tihna te a ni. Chu chu Crusade awmzia chu a ni. Crusade hmasa ber chanchin atang khan he Crusade awmzia hian phawrh chhuah kan duh a. Crusade intanna tiang hian sawi lawk ta ila, AD 110 ah khan Islam sakhua hi hmuh chhuah a ni a. Tichuan a hmuchhuaktu Mohammed-a kha AD 632 ah a thi a. A thih hnuah khan amah thlaktu Khalif an tih te kha an rawn awm ta a. Khang Khalif ho khan an uar em em chu an ram zauhna tur atana an rawn uar chu mi run a ni ta a ni. Mi an run ta vak vak mai a tichuan Muslim ram zauh kha an tum ta a. Ram an la vak vak a, tichuan Iraq khawpui Baghdad atang khan an awp a, khalai kha headquarters ah an hmang a. Tichuan chutia ram an lak vak vakna zingah chuan Holy Land kan tih ram thianghlim te pawh an rawn lut ta a, Jerusalem ngei mai Pathian miten Pathian an biakna, Zion tlang awmna, Pathian khawpui ngei mai kha an rawn la tel ve ta tlat mai a ni, Muslim ho chuan. Tichuan, Pathian biakna pawh kalpui hleih theih loh khawpin Jerusalem chu Muslim ho ten an luah khat a. An luah chhung lah hi a rei em em mai a, kum 300 vel zet mai an luah a ni. Khatih chhung zawng khan Kristian te kha an awm mai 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 a ni. E, Muslim ten min luah sak ta tia eng emaw tia han tan let tum a, han er chhuah leh tum pawh kha an awm vak lo a nih mai thei a ni. Tichuan a hnu kum 300 hnu velah khan Central Asia lam atangin Seljuk Turks an tih ho khan an tha ti chak leh zual turin Muslim ho khan rawn belh chhah leh ta a. Khatah khan Kristian te an mang ang ta tak tak a, tah chuan AD 1095 ah khan Pope Urban pahnihna khan Crusade hi a rawn puang ta a ni. Chutah chuan Pope chuan fuihna thu ngaihnawm tak mai hi a rawn sawi a. Chu a thusawi chuan Europe khawmualpui pumpui kha a rawn deng chhuak nghal a, reilo teah khan. Chu chuan Kristiante a ko khawm a, a ṭan rual tir ta a. Biak inah te an pung khawm a, bazar ah te an pung khawm a, kawng peng thuam apiang ah te an chhuak khawm luih luih mai a. Tichuan ralthuam an lei sup sup a, ralthuam lei nan an in an in ui lo em em mai a. Sum nei lo deuh te phei chuan ralthuam lei nan an in te pawn hral an ti ni. Crusade a tel ve turin, indona tel ve turin an in te an hral a, an nupui fanau te chu wagon ah lo awm mai rawh u te an ti a ni. Chutiang khawp chuan crusade tur khan mi thinlungah thu a sawi nasa em em mai a ni. Tichuan, ral do tura chhuah ve loh kha thil zahthlakah an ngai a. AD 1096 ah chuan crusade chuan an tan ta a. An kawrah, an awmah cross chhinchhiahna an siam a, an phawah cross chhinchhiahna an dah bawk a. Tichuan, chutiang chuan ram thianghlim la let leh turin Jerusalem Pathian khawpui, Zion Pathian khawpui la let leh tur khan an bei ta a. Kum thum an beih hnuah AD 1099 July ni 15 ah chuan hnehna an chang a, Jerusalem chu an la let leh ta a ni. Chu chu Crusade hmasa ber chu a ni. Chumi atang chuan vawiin vawiin chawhnuah hian kan thusawi Pathian ram tana Crusade tih thupui pawh hi e kan sawi chho dawn a ni a. Crusade hmasa ber kha tikhan kan thinlungah lo cham ta sela, ram thianghlim la let leh tura beihna a ni tih kha lo hre hmasa ta ila tha nge. Tichuan thenhnihnaah chuan Pathian ram thlen nan do tur kan nei ve, hnawh chhuah tur kan nei ve te pawh ti ila a dik awm e. Tihian keinin Crusade chu kan an puang ve ta a. Ṭulna riau a awm a niang tih hi a chiang ngawih ngawih mai a. Tin, kan lo ṭul tak meuh a ni tih pawh hi kan hmu chiang tulh tulhin kan hria a. Kan zingah hian Kristian ni reng si, rawngbawltu pawh ni reng si mahse induh tawk lo em em, insit ru em em, nun mang ang ru em em hi eng emaw zah kan lo awm a ni. Tin, hmelmain a lo chim ve nasat tawh, hmelmain a lo luah ve nasat tawh. Keimahnia kan taksa, kan rilru leh kan thlarau hmelmain a lo pawlh buai nasat em em tawh hi kan tam a ni tih hi a chiang ngawih ngawih mai a ni. Chuvang chuan keimahnia theuh hian do tur, um chhuah tur, hnawh chhuah tur hi a awm ve a ni. Jerusalem Zion Pathian khawpui chu Muslim hoin an luah tlat ang khan keimahniah hian luahtu dang hi a awm ve a, chuvang chuan chumi hnawh chhuahna tur atan chuan, chumi do hnehna tur atan chuan crusade hi hman tangkai ngei pawh i tum teh ang u. Kan hriat angin Jerusalem dinhmun, Zion dinhmun chu a sang em em mai a, thuthlung hlui lama kan hmuhah phei chuan a ropui lutuk a ni. Pathian chenna a ni a, tin, tihnghin rual loh tiang te pawhin sawi a ni kan Bible-ah hian. Chutiang khawp maia ropui chu a ni a. Tichuan, thuthlung thar hunah thuthlung thar kohhran hote ringtute hi Israel thar tia vuah kan ni a, fa tak roluahtu tur tia vuah kan ni a. Tin, chu mai piah lamah chuan kan Pathian thuin min puansak chu he kan lei taksa ngei mai hi Thlarau Thianghlim in min tihsak a ni. A ropui hle mai. He lei hi thlarau, he he lei taksa hi vaivut atanga siam, vaivut a kir leh tur tiin kan sawi thin a dik reng mai. Mahse vaivuta a kir leh hma zawng hian kan Pathian thu chuan Thlarau Thianghlim in tiin nihna thar min pe a ni. A ropui hle a ni. Hmanlai Jerusalem ang maia ropui kha a ni tih hi han in man teh ang. Tichuan he kan taksa Thlarau Thianghlim in hi Thlarau Thianghlim hian luah a duh thin a, chen chilh a duh thin a, a chhungah lalna chan a duh a, control a duh thin a. Amaherawhchu chutih rual erawh chuan hmelma luahtu dang an lo awm ve fo thin a, chutiang chu kan Pathian hian a thik thin a ni. Jakoba lehkhathawn bungli changa ti hian kan hmu a. Thlarau keimahnia chentir chuan thik khawp hialin min duh a ni tih kan hmu a ni. Thik khawp hialin min duh a ni. Thik thu a awm tawh chinah chuan kan induh hle, kan inhmangaih hle tihna a ni. Mi nu, mi pa tute emaw, mi nula emaw, mi nen an len dun hian engtin mah kan va thik lo. Kan va thik ngawt reng reng lo. He laiah keimahnin nupui kan lo nei a, kawppui kan lo neih ve tlat chuan Mi in kawp leng dun kha kan thik reng reng lo. Mahse kan kawppui te ngei kha mi tuten emaw lo lenpui daih mai sela, engtin tin emaw lo ti sela, thik thu a chhe viau tawh thin. Kan in hmangaih vang a ni. Chuvang chuan thlarau keimahnia chentir chuan thik khawp hiala min duh a nih si chuan min hmangaih hle tihna a ni. Keimahnia lal dang rawn awm ve thin te, thil dang rawn cheng ve thin te, thil chhia, thil tha lo hrang hrang rawn lut ve thin te hi Pathian thlarau chuan a thik ngawih ngawih a ni. Chung chu ti boral turin he crusade ah hian min duh a ni. Zawlnei Jeremia lehkhabu kan chhiarah khan bung 48 chang sawmah khan thla dah taka Lalpa hnathawktu chu an chhe dawngin awm sela, Thisen chhuah tura khan daih hmang duh lotu chu an chhe dawngin awm rawh se tih kan hmu a. Enge maw Pathian thu pawh hi le aw, thisen chhuah support leh ta tih mai tur a ni. Thisen chhuah duh lotu chu an chhe dawngin awm rawh se an tih te chu tharum thawh inzirtir na ni lawmi tih mai tur a ni he Bible thu hi. Amaherawhchu hei hi a awmzia chu a ni. Pathian mite hmelma Moab ho kha kan Pathianin tih tlawm a tum a. Chutah chuan a hmanrua atan Babulon sawrkar a ko a, Babulon sawrkar kha hmanrua hman a tum a. Pathianin Moab tih boralna tur atana a hmanrua Babulon kha a inthlah dah chuan, Babulon sawrkar kha a inthlah dah chuan emaw, Babulon sawrkar khan Moab a do duh lo a, Moab thisen a va chhuah duh loh chuan an chhe dawngin i awm ang a tihna a ni. A chiang ang tiraw a fiah in ka ring. Chu zawk chu helaia thu hian a thil tih tum a thil sawi tum chu a ni. Pathianin tihchhiat a tumte laka hriam hrei lek duh lotu hi, Pathianin a huatte haw ve lotu hi an chhe dawngin awm rawh se ti. Chuvang chuan tun hunah hian keimahni ah theuh hian huat tur Pathian huat zawng eng emaw awm ang tiraw? Chu chu haw ve turin kan Pathian chuan min duh a ni. Chumi chu paihthla ve turin min duh a ni. Mahse a huat zawng te kan huat pui loh chuan an chhe dawngin i awm ang min tih ve min tih ve na a ni. Bible commentary ziaktu ropui deuh mai Jerome-a kha Tum khat chu Pathian nen an inbe fuh hlauh mai a an ti a. Chutah chuan Pathian chuan a rawn a rawn bia a rawn ko ta thinlungah chiang tak maiin, Jerome, ka ta ni lo i kawl kha min pe rawh, ka lo ching ral ange a ti a ni. Ani chuan a hrethiam lo em em mai a, Bible commentary a ziah mek lai a ni a, Lalpa hei Bible hrilhfiahna ka ziak mek a, Hei hi ka pe ang che, a ti a. Jerome, kha kha chu ka ta a ni. Ka ta ni lo, i kawl kha min pe rawh. Ka lo ching ral ange, a rawn ti leh thin a. Enge ni dawn aw, ti a buai a buai a. Lalpa, ka neih zawng zawng ka pe ang che, a ti. I neih zawng zawng pawh kha ka ta a ni, a ti zel si. A nih leh Lalpa, keimah hi i tan ka rawn inpe ang, a ti a. Nangmah pawh kha ka ta i ni. Nangmah a awm ka ta ni lo kha min pe rawh, ka ti che a ni, a ti zel si a. Tah chuan, A, Lalpa a ngaihna ka hre ta lo e, enge ni a awmzia le? tia Pathian chhanna lo thleng chu, Jerome, ka ta ni lo i kawl chu i chapona kha a ni, kha kha min pe rawh, ka lo ching ral ange rawn ti ta. Jerome-a khan Pathian huat zawng deuh mai kha eng emaw kha Thlarau Thianghlim in lo luah ve tu kha a lo awm tlat mai a, chu chu min pe rawh ka lo ching ral ang a ti a ni. Vawiinah pawh hian keiniah pawh hian a ni ngei ngei ang tiraw, Pathian huat zawng deuh kawl kan nei ngei ngei ang. Eizawnna thianghlim lo a lo ni emaw, ruihtheih thil a ni emaw, tisa chakna tha lo lam te pawh a lo ni mai thei. Dik lo taka lo inhman thinna te pawh a lo ni mai thei. Keimahnia Pathian huat zawng tak awm kha, khami kha min lo pe rawh, ka lo chin ral sak ang che tiin he crusade hmang hian min sawm ve a ni tih hi ho i man teh ang u. Chumi chu kan duh lo a, Pathian huat zawng kan huat pui lo a, Lalpa hei chu ka ro hlu a ni. He thil hi chu ka thlah phal lo a ni, ka duh em a ni kan tih tlat chuan thisen chhuah tura a khan daih hmang duh lo tu chu an chhe dawngin awm rawh se tih ang khan Pathian huat zawng haw ve duh lo tu chu, bei ve duh lo tu chu an chhe dawngin awm rawh se min ti mai ang tih hi a hlauhawm hle a ni. Chuvang chuan tun hunah hian enge kan kawl ve le? Hnahkhawr in mu leh ka hring tih hi Mizo in kan sawi fo thin a. A awmzia tam tak chuan kan hriang a hre lo pawh kan awm mai thei e. Hnahkhawr mu hi a awm an ti a, chu chuan a tui a awp kek keu thin a, chumi zingah chuan mu lek hian ama tui hi a lo dah ve a an ti a. Tichuan chu chu a awp keu tel ta a, mu lek chu mu kawlh tak mai a nih avangin a lo thang lian a, amah awp keutu chu a ei ta mai thin a ni an ti. Chutiang chuan kan duh tak anga kan lo awp ve hlu hlu mai hi min tichhetu a ni thei. Samsona tichhetu kha kan hria a, ka duh em asin mawle tih kha a ni. A nu leh pa ten he Filistia mi serhtan loh hmeichhia hi, serhtan loh hnama mi kher lo hi nupui dang tur an awm lo em ni an tih lai pawhin Samsona chuan min eih tir mai rawh u ka duh em asin mawle a ti ngawih ngawih reng a. Tichuan, a thih hma phah ta ti mai ang, a thawnthu chu kan hriat vek kha. Samsona na chhiatpui chu ka duh em asin mawle a tih kha a ni. Vawiinah hian nang leh kei pawn kan duh em em keimahni a bet tlat, mahse Pathian hmelma ni si, Pathianin a huat si, he Thlarau Thianghlim inna lo awm ve tlat, lo tel ve tlat hi luahtu dang hi bei turin he crusade hmang hian kan inko a ni. Crusade chu ram thianghlim lak let lehna, Pathian khawpui hmun thianghlim, khawpui thianghlim lak let lehna a ni, neih let lehna a ni. Tunah hian i taksa Thlarau Thianghlim innah khan, kha in thianghlimah khan eng thil bawlhhlawh nge lo awm tawh le? Chu thil bawlhhlawh lo awm te chu um chhuak turin, do ve turin tun hunah hian kan Pathianin min ko a ni. Tin, do tihah hian, ral do tihah hian do tur dik kan hriat hi a pawimawh khawpin ka hria. Mizote hi Pathian thu duh deuh mai kan ni a, Tirhkoh Pawlan. Pathian lamah thahnem an ngai tih ka hria, hre famkim ang erawh chuan an ngai lo tih ang deuh kha kan chan hi a ang deuh thinin ka hria a. A ni lo zawk do chiam mai hi kan chingin ka hria. Zu te hi pawngpaw do vak rik ngawt a do rem thei a nih loh zia kan hria a. Zu aiin zu ruih duhna heta mi kha Thlarau Thianghlim ina lo awm ve kha Zu ruih duhna taka kha do a ngai zawk thin a ni. Chuvang chuan zu tih rem lam ai chuan a awm rei ruihna hmuna ti duh miah lo duhna do hneh tlat zawka kha hnehtu an ni a, mi ropui an ni thin zawk a ni. Tin, tangka sum te pawh hi do chi a ni lo. Tisa thil kan tih te pawh hi do chi ni ngawt lo. Khawvela kan awm chhung chuan kan mamawh vek. Amaherawhchu. Chung chauha inhman ral chu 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 a hlauhawm ve thung a ni. Tangka sum hi do chi a ni lo a, tangka sum ngainatna tak a kha do tur a ni zawk a ni. A do tur tak a kha chu a awm zel mai. Tisa thil pawh do chi a ni lo, mahse tisa thil chauha inhman ral duhna keimahnia awm thin a kha kha tak kha do a ngai thin a ni. A ti zawng te pawh hian sawi la tisa chakna te pawh hi Thenkhat hi chuan do hian an tum deuh mai thin a, an ah Pathian lama an tlan tak tak a, engtin emaw taka insum reh thei emaw hi an tia, tisa chakna te hi a do a do ngawt chi ni lo, kan do hneh vek ang tih te hi hlauhawm zawk deuh asin tiraw, kan piang tawh miah lo mai ang. Tisa chakna te hi do ngawt chi a ni lo, hman sualna tak zawka kha do chu do tur zawk a ni. Tisa chakna hman sual duhna kha. Kha zel a kha a ni. Chuvang chuan a do tur dik a hi kan man pawh hi a pawimawh khawp mai. Tin, nupa karah hian do tur kan hai fo. Vawiinah hian nupa tel kan awmin ka kan kan awm nualin ka hria a. Nupa karah hian do tur kan hai fo. Ka kawppui zawk hi ka lo ning ru thin em? Ka kawppui zawk hi a fel lo a chuti khati tiin keimahni ah hian hah tunin kan lo awm thin em? A ni lo tiraw? Kan do tur dik tak zawka chu kan kawppui kan khing phel lehlam hmangaih taka duat taka kan kuah a kan enkawl tura kha hmelma hmuh a min hmuh tir thin tu kan thinlunga hnathawk thina hi kan do tur zawka chu a lo ni. Chuvang chuan chhungkua nupa te hian bumtu in a ni lo zawk min do tir fo thin a, chhungkaw kehchhia an lo awm thin, fahrah an lo awm thin a pawi hle a ni. Chhungkua Pathian ram kha tihchhiatin a lo awm thin a ni. Chuvang chuan tun hunah hian keimahni theuha do tur leh vui liam tur hi i man fiah teh ang u. Tin chu bakah chuan pawimawh tak mai sawi tel loh theih loh a ka ngaih chu Kristian te hian, ringtu te hian keimahnia Pathian awm avangin power kan nei tih hi ka sawi duh a ni. Power kan nei, thil tih theihna kan nei. Tih theih kan nei. Chu tak mai chu tun hunah hian uar takin ka sawi duh. Chu chu Lal Isua'n a hriat chian em avangin i duhzawng vana an tih ang khi leia min ti rawh se a rawn ti ta chiah reng a ni. Chu chu tawngtai nan min zirtir ta chiah reng a ni. Engmah ti thei lo chu ni lang chuan i duhzawng vana an tih ang khi van mite lo chhuk sela rawn ti ve rawh se leiah hian a ti ang. Mahse chu lam a ni lo. Vana an tih ang khi leia mite hian nang leh kei hian lo ti ve rawh se an ti thei ve reng e. Tichuan Pathian ram a lo thleng ang tiin he tawngtaina hi min zirtir a ni. I ram lo thleng rawh se, i duhzawng vana an tih angin leia min ti rawh se tih hi. Vana mite tih ang he leia kan lo tih ve hian Pathian ram a lo thleng thei. Chuvang chuan keimahni ah hian thil tih theihna a awm a ni, power a awm a ni, thil tha ti thei kan ni. Pathian te hi fak leh chawi mawi thei kan ni a, Pathian rawngbâwl thei atana nung thei atana inpe ral thei atana thil tam tak ti thei kan ni. Chu chu ka vawiinah hian kan inhriat nawn leh atana pawimawh hle in ka hria. Mi tam tak hian mahni inngaihnep hi kan ching khawp mai a, mahni inngaihnep hi inngaihtlawmna maw te kan ti fo thin a, a ni lo. Inngaihtlawmna dik chu Pathian thu thua awm theihna hi a ni zawk a ni. Pathian duhzawng apiang tih ve theihna hi inngaihtlawmna dik chu a ni zawk a ni. Chuvang chuan tun hunah hian Pathian thu thua awm turin chu chu inngaihtlawmna dik zawk. A ni, chu chu chang turin haw u, ṭan i la thar teh ang u. Thil tih theihna keimahniah hian a awm a ni. Gideon-a kha Midian ho hlauin a dawi zep hle mai a, grep sawr khurah buh a lo vua a ni. Grep sawrna turah buh a lo vua a. Chutih lai tak chuan Pathian vantirhko a rawn lang ta, Nang mi chak huaisen, Lalpa i hnenah a awm a rawn ti ta tlat mai. Mi dawi a nih lai mekin mi chak huaisen tiin a rawn ko a. Engvangin nge mi chak huaisen a tihna chhan? Enge a tih? Enge a chhan kan tih chuan Lalpa i hnenah a awm a ti a ni. Lalpa kan hnena awm avang hian mi dawi te hi hlauh ngah tak mai te hi mi chak huaisen tiin van lam khi chuan min puang a ni. Keimahni lam zawk hi kan lo inring ngam lo a, kan lo inring tawk lo thin zawk a lo ni. Chuvang chuan tun hunah hian haw u, nang leh kei pawh hian keimahnia awm Pathian avang hian mi chak huaisen kan ni tih hi haw u inman thar leh teh ang u, i inhre thar leh teh ang u. Ral do thei kan ni, i chapona te, i ruih duhna te, I hur sual duhna te, i lo khaw loh duhna zawng zawng te do hneh thei tur khan nangmahah khan Pathianin thil tih theihna a dah a ni, chakna a dah a ni, power a dah a ni. Chu chu engvangin nge nangmaha Pathian awm vang khan, nangmaha Thlarau Thianghlim awm vang khan tih theihna a pe che a ni. Chumi lam taka chu kan hmuh len a pawimawh. A, kei zawng ka chak ve lo, engmah ka ni ve lo tih reng ringawtna hian ringtu a siam lian ngai lo. Ringtu ṭan la chu chu a pawimawh tawh a ni. Khawimu hi scientist ho ten an hmuh tir chuan an tia an an zir chiang a, an hmuh tir chuan a tak a lian si a, thla te si a, e khai hei chu khuai thlawk thei lo chi a nih dawn hi an tia, thlawk thei turah an dah lo a ni. A thla te reuh te a awm a, a tak a lian si a. Mahse khawimu chuan. Kei chu thlawk thei lo tur chi ka ni tih lam khan a inngaihtuah ve lo a. Thla te tak te neih chhun kha zap vak a, a taksa lian deuh kha kang mai a ni. Thla te tak te neih kha uar deuhin a zap a, kei chu thlawk ve lo tur a siam ka lo ni nia nge tih lam a ngaihtuah ve lo a, tichuan a kang mai a ni. Tun hunah pawh hian haw u, sual keimahnia bet tlat thin, keimahnia Thlarau Thianghlim ina luahtu dang lo awm ve tlat thin, hei hi chu a hnawk mawle kan tih ve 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 na thin zawk kha, kha zawk kha i zap lian thin ang u, kha zawk kha i zap uar thin ang u, chu chuan hnehtu ah min siam dawn a ni. Sim duhna te tak te lo kal ve thin te. Sual huatna te tak te lo awm ve thin te kha i vulh lian zawk ang u. A ni lo zawk kan vulh len thin avangin Thlarau Thianghlim inah hian Setana a tawm kur thin a ni. Chuvang chuan tun hunah hian a tawm tur dik tak, a awm tur dik tak hi a awm theihna turin haw u, ṭan i la teh ang u. Tisa thilah hian ṭan kan la viau a, ṭan kan lak viau naah chuan kan hlawhtling zel mai. Delhi-ah dawr ka nei ve dawn a ni tia ṭan i la a, ṭawngṭaina nen i ṭang a, theihtawp i chhuah a, a kawng hrang hrang i dap a, ṭawng thiam ṭha lo chung pawhin biak tur ang ang tei thei ang tawk tawkin i bia a, i su kua a, hna ka zawng ve dawn i tia chutiang chuan i su kaw zel a, zirna lam kawngah pawh ni huphur awm mahse i tia theihtawp i chhuah a, tisa lam thilah chuan i ṭang zel a, tawpah chuan Pathianin mal a sawm che ti hian Delhi-ah hna kan thawk ve ta, Delhi-ah kan sumdawng ve ta, Delhi-ah lehkha kan zir ve ta tisa thilah chuan kan hlawhtling chho zel mai. A nih leh thlarau lamah ve thung hian engti chenah nge kan lo ṭan ve le? Thlarau lama ṭan la ve ṭhin hi eng ang engzat nge kan zingah hian lo awm le? Mi pakhat testimony ngaihnawm tih deuh mai ka nei hmanni a, mi pakhat a lo leng a kan inah fianrialah kan inkawm a, chuta testimony ngaihnawm deuh mai chu ka sawi dawn a nia aw crusade ah ka tia aw le tia sawi a phal bawk a, hming sawi loin kan sawi teh ang. Ka tul em em mai a, Pathian lam pawh hi ka hawi tha hman lo a, ka hna ah ka khat tlat mai a, mahse ka nun kha khati tur kha ni lo tih hi ka hre si a, ka khua har a. Tichuan, ni khat na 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 hi chu ka inpe chhin phawt dawn a ni ka ti a, ti a. Ni khat Pathian pawl nan ka pe dawn ka ti a, leave ka la hmak mai a. Tichuan chu ka leave ah chuan thil dang pakhat mah buaipui loin ka room ah ka inkhung a, Bible ka chhiar a, ka tawngtai leh thin a, thlarau lam exercise ka la ve dawn ka ti a ni. Tisa thilah kha chen ka inhmang tawh a, ka nun a ti chau zo a, thlarau lama ka that ka than len ve na tur ka buaipui dawn ka ti a, tichuan ka theih tawp in tan kan la ta a. Ka au a ring tak tak ten ka tawngtai a zawi te te a tih mai duh tawk lo in Bible ka chhiar leh thin a, ka tawngtai leh thin a, ka ti ka ti a, chutah chuan Divine Intervention hi ka dawng a ni a ti. Ka dam chhung hian ka theihnghilh leh tawh ngai lo ang a, nuam lutuk a, hlimawm lutuk a ti. Pathian thlarau pawl tharna nuam lutuk mai kha, Pathian nena inpawlna, inzawm tawnna nuam lutuk mai kha a lo chang reng mai a ni. Chu chu engtikah mah ka theihnghilh leh tawh lo vang a ti. Vawiinah hian ngaihtuah teh ngaw kan tul vek mai tiraw, kan zavai hian mi awl der der tumah kan awm lo. Tisa lam thilah theih tawp chhuahin ṭan kan la a, tisa lam thilah chuan kan hlawhtling khat hle mai. Amaherawh chu thlarau lamah hian, E, khai kei hi ka tlawm lo e mai, Pathian hmaah te hian ka kehsawm lo e mai, khawnge Pathian hma ka kehsawm ve theih nan darkar khat tal kan ṭhingṭhi ve teh ang, darkar khat tal kan ṭawngṭai ve teh ang ti te hi kan awm thei ang em le tiraw? Chu chu ral dona ṭha lutuk tur a ni aw, crusade ṭha lutuk tur a ni. Keimahah hian Pathian ram hi ṭhiahin a awm hret hretin ka hria, tisa lam ram a lian tulh tulh a, luahtu dang an lian tulh tulh a, chuvang chuan keimahah Pathian ram din thar a nih leh theihna tur atan khawnge vawiin chu leave ka la ang a, Tun tum chu ka hnaah ka kal lo ang a, Bible chhiar leh tawngtaiin keimah leh keimah kan in retreat teh ang tih te hian thlarau lamah tan kan la ve thei ang em le? Chu chu indona tha lutuk tur a ni tiraw? Tisa lama kan tan ang tluk hian thlarau lamah hian tang ila hlawhtlinna duhawm tak, thlarau pawlna hlimawm tak hi kan chang ngei ngei ang. Mahse thlarau lamah hian kan than vak loh hian kan lungawi leh tlat thin, hei enge chhan? Bumtu vang a ni. Bumtu in min bum vang a ni. A pawi lo reng reng tikhan pawi lo. Tikhan a pawi lo reng reng. Kha zel kha a ni. Lam lam thin pawh lo lam ta lo deuh deuh a, aa pawi lo mi pawn lam vek hleinem, an lam reng bik hleinem ti maw? Tawngtai tui tak thin pawh lo hul deuh deuh a, e mi pawn hul ve tho alawm. Kha zel khan min awp thu thin, min uai fual thin a ni. Chuvang chuan tun hunah hian hman pha lo tura thlarau lamah hian ka hniam hret hret tura siam kan ni ngawt lo tih hi kan zavaiin ho u, i inhre thar leh teh ang u. Billy Graham-a te thian thum chanchin kha ngaihnawm ngaihnawm loh bawk a ni a. Thuhriltu lar tak mai Sangkhazakua 40 chhoah an ni a. Billy Graham-a awm a, Chuck Templeton-a awm a, Brad Clifford-a awm a. An pathumin hun khat a rawn lar chhuak rual an ni. An pathum zingah Billy Graham-a thusawi a thiam lo ber, a dawih zep ber bawk. Chuck Templeton-a te, Brad Clifford-a te chu an thusawi ngaithla turin tem biak in kawngah hian luh hmasak in chuin an intlar put mai a ni an ti ni. Chutiang khawp chuan anni chuan thusawi an thiam. Billy Graham-a'n thu a sawi ve hun a thlen chuan a khur nasa thei lutuk a, a thiante a pawm a min tawngtai pui teh u a tia, inpawm chung ten an intawngtai tir thin an ti. Chutiang khawp chuan Billy Graham-a chu a zam chhe thin a ni. Mahse, Chuck Templeton-a leh Brad Clifford-a chu luahtu dang an lo nei ta a. Kum rei lo te ah chuan luah tu dang an lo nei ta. Chumi hnawt chhuak tur chuan ṭan an lo la ve ta si lo va. Tichuan a hnu lawkah chuan an rawngbawlna an bansan ta. Thuhriltu lar tak leh thuhriltu ṭha tak mai thusawi thiam em em ni ṭhin te kha kum 10 pawh liam hmain an daral ta vek. mai. Tichuan khawvelah hian Kristiante zingah hian Chuck Templeton-a leh Brad Clifford-a hi thuhriltu ropui an ni tih hre lo hi mi tam tak an awm, a tam zawk hi kan ni hial mai thei. Mahse Billy Graham-a hre lo erawh chu pakhat mah an awm lo ang tiraw? Engati nge kan tih chuan Billy Graham-a chu amah ah luahtu danga awm a phal lo a, a crusade zel a ti mai teh ang aw. Amah a luahtu dang rawn awm ve tur kha a um chhuak zel a, a do hneh zel a, kum zami a nih thlengin Pathianin a dam tir a nih hi. Billy Graham a ngaisang lotu khawvel Kristian-ah an awm hleinem tiraw? Engvang nge kan tih chuan amah a ral do tur kha a do zel a, Chuck Templeton-a leh Brad Clifford-a te chuan anmahnia rawn luahtu dang awm kha an do ve lo va. Kha khan inhneh tir a, an inbawh beh tir a, an tham ral ta. Billy Graham-a erawh a arh tulh tulh mai a ni. Chuvang chuan tun hunah hian keini ngei pawh hi tla hniam hret hret tura koh kan ni lo. Thang zel tura koh kan ni. Sualin a luah tam telh telh tura koh kan ni lo. Sual hneh zel tura koh kan ni tih i hria ang u. Leh tawp ber atan chuan hei chu tawi tein kan sawi ang a, kan point pathumna hnuhnung ber atan Pathian ram thlen nana kan crusade theih nan, ral kan do hneh theih nan sawm tur dik i sawm ang u. Sawm tur dik i sawm ang u. Kan tleirawl laiin Sumsuih khua kum tin hian tournament an siam thin a. Inkhelin football khelin kan kal ve thin a, kan thianpa pakhat chu Sumsuih khua club pakhat khan thiam an ti deuh aniang a, a thiam an ring deuh aniang chu an sawm a, an indaih vak lo bawk nen khan goal khat a um khat a ni mai an ti a, zu duh ve deuh mai kha ania an khel ta leh an lamah pet goal a che fuh lo ve khawp mai, an chak loh phah zui leh nghal a. Amaherawh chu an fel hrim a, an khilai ta hram zawk a, khilai kha chu goal khat a um khat tin an sawm, an sawm fuh lo hle a ni. Chutih rual erawh chuan mi hi sawm fuh deuh deuh te hi sawi tur hian awm ve thung a, chu chu nichina kan thuchhiar roreltute mi kha nia, Gilead upa ho kha an mi sawmah khan an sawm fuh khawp mai. Ammon hoin an rawn bei dawn a. Anmahni lam an in en an te si a, chak lo an inti si a, e khai hetiang chuan kan hneh dawn lo an ti a. An hnawh chhuah tawh hnu, an khua atanga an hnawh chhuah tawh hnu mi chak huaisen zep tha kha an hre chhuak leh ta a. Tichuan, a chenna hmunah tawp ramah an va kal ta a, tah chuan an va sawm ta a, Amona thlah te kan beih theihna turin kan hotu berah rawn awm ta che an ti an va sawm ta, an va sawm kal ta. Tichuan Zeptha ho chuan Amona thlah te chuan bei ta an hneh ta, hnehna an chang a. An hnehna chan hnuah phei chuan Zeptha te chhungkaw chunga thil thleng phei chu kan hriat hnu a nih kha, a fanu a hlan dan te pawh kan hriat hnu a nih kha. An sawm fuh khawp mai, mi chak huaisen an va sawm. Amona thlah te kan beih theihna turin kan hotu berah lo awm ta che. Helaia hotu tih hi Hebrai tawngin Khatsin tih a ni a, chumi awmzia chu, Kan Bible ah hian English Bible ah tiang hian version hrang hrang ah lehlin a ni, Captain, General, Commander tiin lehlin a ni. Captain, General, Commander. Vawiinah hian keimah a zu chakna awm hi ka do hneh theihna turin ka Captain ah lo awm ta che tiin tunge kan sawm ve ang le? Tunge sawm tlak ber ni ve ang le? Keimah a tisa chakna hman sual duhna awm thin hneh tur hian, do hneh tur hian ka captain-ah, ka commander-ah lo awm ta che tiin tunge kan sawm ve tak ang le? Sawm tur chu a awm a ni tiraw? Heng zawng zawng keimahnia fel lo zawng zawng he Thlarau Thianghlim in luahtu, luahtu dang rawn awm zawng zawng te ka hneh theihna tur hian Ka captain ah rawn awm rawh tia sawm tlak ber hi tunge ni ta ang? Thlarau Thianghlim hi a ni tiraw? Chuvang chuan vawiinah hian ho Thlarau Thianghlim hi kan captain atan i sawm ve ang u, kan commander atan i sawm ve ang u, kan general atan i sawm ve ang u. Tichuan he in luah buaitu, he in rawn chim buai thintu sual leh hnathawh te kan hneh thei dawn a ni. Tin chu lova sawm fuh leh pakhat chu Emau kawnga thian dun kal te khan ni. Lali Isua'n sawm fuh khawp mai. Kan hnenah awm ta che, khua tlai dawn ta, an ti a. Lali Isua'n hnenah a lut ta. Kha thian dun te kha an ngui a ni tiraw? An ngui em em mai. Mahse, Lali Isua'n sawm lut a, chakna thar an nei leh ta a, a zan a zanin an zanriah ei zawh ve leh. Emau atanga Jerusalem kilometre 11 zet mai kha ke in phur lutukin an va pan leh nghal a, zirtir dangte hnenah Lalpa chu kan hmu ta an va ti nih kha. Mi chak lo, mi zawi lutuk tawh mai kha Isua an sawm lut a, an chak thar leh ta. Sawm tur hi kan thlan fuh a va ngai em? Kan khawvel hi ente ang aw, kan tunlai khawvel dinhmun teitiraw a chawhnu ruih hian hriatna hi ka nei thin. Middle East lam chanchin te kan hria, tunlai thil awmzia tih te pawh hi tun kan crusade atanin rilru ah awm a, amaherawh chu sawi hman a ni tawhin ka hre si lo a, sawi sen a ni dawnin ka hre bawk si lo a, khati lam kha chu kan hawi ta lo a. Eng pawh ni se, tunlai khawvel hi ngaihtuah teh ang, a chawhnu ruih mai a ni, a hun hnuhnung ruih mai a ni. Khawvel hi a chakna te chawpin a boral mek a ni tih mek laiah hian Lal Isua ka duh ber min hruaitu atan tia sawmtu ni turin tun crusade ah hian ho u i inbuatsaih teh ang u. Lal Krista leh Thlarau Thianghlim kan puithiam lal ber leh kan arsi chu Chumi chu keimahnia sual awm hneh theihna tur atana sawm tur thlan awm ber chu a ni tih hria ila, tun hunah hian hawh u, chu ngei mai chu i sawm thar leh teh ang u. Aw Thlarau Thianghlim lo kal la, kan tha ti chak ang che. Kul thim chhungah ka awm reng a, tisa chakna, tisa bawlhhlawhna hrang hrangin min hual vel a, chak lohna hrang hrangin min hual vel a. Kulthim chhungah ka awm reng a, ni eng lo chhuah nghakin, ni ropui lo chhuah ka duh Kalvari hnehna ni tiin. Ho u, Lal Krista leh Thlarau Thianghlim, kan puithiam lal ber leh kan arsi hi min hruaitu atan i sawm ve ang u. Kan fakna hlaah khan Thlarau Thianghlim nang i awm chuan khawvel lungngaih a nem thin tih kan hmu. Khawvel lungngaihna te hian min chim buai nasa tiraw? Stress, anxiety, panic attack, depression kan tih hrang hrang ho te thil tam tak min chim buaitu a taka hmuh theih si loh a awm. Mahse chung zawng zawng a nemna tur chu eng nge? Thlarau Thianghlim nang i awm chuan khawvel lungngaih a nem thin. Chuvang chuan a ni ho u, Captain i thlang fuh teh ang u, depress mek te pawh khan kan Captain i thlang fuh teh ang u, kan lawm zawng min hruaitu tur hi Ho i thlang fuh teh ang u. Tichuan, keimahnia sual bet tlat thin te hi do hneiin a awm thin ang a, chu kan do hneh theihna tur atana Captain thlanna awm ber chu Lal Krista leh Thlarau Thianghlim hi a ni. A ni kan sawm luh chuan Pathian ram hi din tharin a awm leh dawn a ni. Chuvang chuan luahtu dang beihpui atan hawh u, Lal Isua leh Thlarau Thianghlim hi i sawm ve ang u. Pathianin a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen.